Sketchware chu Integrated Development Environment IDE ni in Sketch ti atanga lak ani he app hian develop compile le build i Android phone atang khan ti thei ani computer tel lovin he app mang hian programming lama na satakin mi apui theya app siam dan kan soi hma in Sketchware chung chang hi soi zau le deuh ila Sketchware ah hian a hran pa in programming language zia ngai lova awm je chu block programming ani iwang ani block chu ama in Java le XML a aloin let ani mase programming lama hriat zau deuh chuan mani in inzia chop thei don bawk ani a kawt hi tuna kan hmuh lai hi kan application siam kan design na hmun tur a ber chu ni a lehlamah hianin layouts le widgets a awma a hmasa in layout hi lo sawi linear horizontal hi kan thil hman duh kan design duh a phei zawnga kan rem na ania vertical ve thung hi a chhuk thla zawnga kan rem na theihna tura ani ve thung ani tin layout te hi layout dangah a dah thuah theih bawk ani widgets text view hman chuan screen ah text a lang ang image view hman chuan screen ah image a rawn lang ang chutiang bawkin a dang list view te edit text checkbox pawh hi hmang vek thei ani tin kan hriat tur chu heng widgets te hi a rem khawm vek thei a amaerawh chu widgets hi a dah thuah thei lo thung ani awle tunah app siam dan chu tlem a zawng lo sawi la a hmasa in Sketchware nih loh chuan description ah khuan a link a awm ani hmasa berin Sketchware hi hawng anga new project hei hi application hming tur kha ani advanced settings pawh a awm ai duh chuanin i set nghal thei i package name vel te pawh tih zawh chuan create app ah i lut anga a design ah a lut ngalang tuna video kan hmuh tur hi chu simple deuh ani dawna kan apps ah text view hman dan le linear horizontal hman dan tin khami block hmanga toss siam dan chu zawng chu ni kan tih rih dawn ni a dang chu tutorial le pekah ron tih leh zel ni ang tin kan hriat tur chu hemi kan layout le kan widget hman ho hi kan click chuanin a hnuai lamah khuanin a mal te te in khami kan click a piang kha a edit na awm leh hran pa bawk ani chuan toss a kan sawi bawk a toss chu eng nge kan tih chuanin a awl sam thei ang ber tur chuanin notification ang reng deuh a hnuai a lo inziak a rawn lang zuai thin ang kha ani SMS message te kan thon a a hnuai a deliver le deliver loh te mi rawn hril a a rawn lang thin ang hi ani even ah kha ni phei ang on create ei lut lenga a hnuaia a pawl hi hmet anga chuan component ah i lut le ang toss tih kha i long press anga i zut chho anga i rem ang a var lai kha i hmet anga a hnuai rawn lang tur ei duh i thu kha i chhung a chuan i save ang tunah chuanin kan app siam chu kan test ang a hnuaia run tih kha hmet anga chuanin he dialog box hi a zawh kan ngah ang a zawh chuanin kan install hi dawn ni I've become what you can
special in every way.